episode masa khan elder fen yan chuan tianjing chu anma ni ne na inzom na siam jok turin rila sawian chu aril ro boy ru hlea thil abul thak chhozel ti hrithiamin chumi hnuwa chuan han feng point sawian chu a hmel entira atimang ang hle iena chuan apu thatu chu aladamani ti a thia chu athin rim hlea han feng chu anui suka minti hlum tum lo ula chuan he thil ti theina hi ka nei lawang tuna chuan hall of souls nen inzomna nge tak kan neya hall of souls sakna hi ka hmang don ani atia ingsan chuan aklon chakna hmangin chu hun chu man tangkai tuma elder su khiana klon bula om chuan klon ani vekti nem hetin iena te omna lam chu apan veta hall of souls atanga chakna pek han feng chuan iana tharau chu hall of souls nge na apek ngei tur thua rila sawian chu anui so vela master ialawa aura hi ichunga ka hretat lo ipu hian akal san chepo ani mai thei deu so tongkam tak chu na tia iena chuan thinrim takin a chhang let vele nang phat san tu a hmain kalo hne to che ka hne liang che atia zian le poison gal te po iena pui turin anin pei hle elder su khena ron langa han feng hne na chuan sawian hi ngai tha su ahma po in a hne to che tuna po a hne liang che atia ain biak la chuan ing san chuan aklon atanga chakna chu ala luta abul nai mi ta chu aron tileng hal vek poison gal chuan dan tumin a bea ma se an beina chu alo bum zela elder su khian le motian jing te point an khoi fu lei theilo han feng po ron indrolin an pali ina an hual ta ka chuan tlan chuak thei talawa dan be ani ta ka chuan ing san chuan body liquid tak tak chu van lama apai ta a ma se in bumna an ngai veka zian ti lo chuan zian chuan aron man ta chat iena hena kalpuin iena chuan body liquid tak tak ani ti afin fia han feng chuan body liquid tak tak ani ti a hriat chuan chu pui tumin iena lam chu apanta ma se elder su khen le poison gal de chuan lo pui vatin dozong level kai pahni le iena be chu a hau tak don ti hrethiamin an tam zok ti a hriat chuan han feng chuan motian jing lam a hoya min puila lom man ka in sem theyang atia han feng chuan bona satan secret pill po apek tur thur rila an som na chu pobin tianjing chuan a rem tita ma se heti hian na vo le thung min bumani nga chuan in sir khopang atia ti chuan tang rolin poison golden en chuan ain beitan ta poison gal chuan tianjing chu bein han feng chuan sawian chu aron beya ma se su khian chuan alo danga han feng hian su khian kum upat to tak chu anui sata angai ne phle ahma angina chaklo ti hria in su khian chuan chhang le ta han feng chu black corner region na aro pui to thinna chu hriat non tirin tuna ani na chu milim mai mai ang ani thu soin anui zat bok in beina na satak a chuak ta chu ti mek lai chuan khi san le moya chuan sawian chu han be an tuwa zian chu an ma ni ti top tum chuan aron ding chuak vele thunga an pahnih chuan a beita
chuti megla chuan elder fen yan chu elder dang pahnih nen an ron thlenga sawian chu an huala formation an siama chu chuan fireball ti chuakin fen yan chuan ena hming thanna chu anui zata voin hian athil ti theina dik tak chu ates don ti soin ena chuan a 3000 lightning movement mangin chu fireball formation atang chuan atlan chuak ta Moyan Valley elder pakhatin ahnung lama tanga ron bei don lai mek chuan ena chuan a countera a vai leng nol nol ti chuan Moyan Valley elder pathum te chuan flame margin formation big an activate life transforming flame la tak an siam ta may al in zom khom chu heavenly flame nen a temperature in nai tak in ang tak mai heavenly flame ero atluk phalawa an flame in zom khom chuan an ma ni chakna ati chevek theitlat iena chuan chu chu hrathiam ngalin he flame mang hian in ti chemei me ani atia fen ian chuan he technique hian har sana thlen ma se body liquid nei nan hian ri sangam thu asoya sawian chuan he mel hi Moyan Valley sek chu Demon Flame Valley tia shed ani chande ani thu asoya a glaze dotas flame mang chuan beile ta tumta Skyfire 3 mysterious sense glaze lotus sense chu yana chuan activate a chakna chu na satakin aron ti pung le a sawian chuan ama beitura mi pathum lai anmamo awangin anui zat hle ani chuan flame chungchang ani chuan tu flame nge chungnung zok ti I enila atia heti lai hian zian hian ki san le moya te chu ala beireng ani an chaw to hlea mundanga chuan su khian hian han feng ala ma chon vereng boka ain be na hi anasa boka an che vela leilung te chu a chena sa hle Poison gal hi tianjing nen ein thlau lo hlea an pan hian 4-star dozong an ni ve ve a an in be tok hle bok chumi hnuwa chuan fen ian chuan phoenix form of the life transforming flame chu a thla sawian be turin atir ta ani sawian chuan a glaze dotas trap mangin a countera chu chuan phoenix chu hun engemaw chen achil tata fen ian chuan phoenix flame chu phoenix flame te naw zok a athena sawian chu be chun zom le in sawian chuan flame sil chak tak mangin ati chia ma se fen ian chuan chuta chuan ultimate form starry fire phoenix elder pathum te nena tang rolin an activate vele a sawian chuan glaze flame rope technique mangin starry phoenix chu che theilawin a siam ta elder te chuan mak an ti in an hlau thong hle second elder chuan phoenix khula chuak ro ati chu he no pang mai al hiat nalutuk ma se a tlai to lutuk sawian chuan phoenix chu a heavenly flame hangin ati kang ral veka phoenix core chu ala chuak ta ni fen ian chuan life transforming flame chu pakir le turin angena midang tan atangkai lo hle ti na sei sawian chuan anui zata mi a ka ni emo itm ni ka flame man try evolve nan ka mangang ti na nui zata fen ian chuan minron pakir le la phuba ka lalawang atia sawian chuan du lo ka hne to che engwang nge tuna hian ka hlawang che ti na chang mak sawian chuan life transforming flame chu a iveka mak anti kher mai fen ian chu a hlau thonga sawian chu mi a ti ina kawa tlan bawan tuma elder pahni te chu sawian that turin thua pe
tha tuma an vapan nei lai chuan sawian chuan heavenly flame hangin a hal ral ta vek sawian chuan fen ian chu a zuia blazing strike mangin ani po chu a that ta ani fen ian a space ring chu ala moyan valley of secret scroll musuakin akeng taran mei chuti mek lai chuan hall of soul in ati chak han feng le elder su khian te chu an lo la in be meka chuti rual chuan zian chu moya le khi san ten an be ron awang chuan an be na chu a hne meulo moya chuan sneak blow a atakin lungpuya zian chu ein so khului ma se chelan ti hle moya chuan sawian nan moyan valley elder te a hne ti a hriat chuan mak ati hle sawian ero achakna atla hniam ri hle thung sawian chu ron nain aron vawa do huang level pathum a tha zo chia thule an ma ni po tha a hrelo thu a hril chuti mekla chuan zian chu loading chuakin aron be zom le iana hena akuta da lolo turin aron tia iana chuan ring tokin han feng te lam chu apan zian chu atum angin ala che hlei theilo ma se thinrim takin a hmel dik tak chu aron pholang ta do huang level akai nuwa athil ti theina chu aron pholang ta ani ain thak dang lam hnu chuan moya le khisan te chu panin thinrim zetin aron beile mia meya sawian chuan elder su khianan han feng te in be na hmun a thlen chuan a attack chak per chu activate ta angry buddha fire lotus green lotus flame a master ta bone chilling flame le flame essence dang te chu azom khom ta han feng chuan iana thil tum chu a hret siang to kher a hma poa alaka alo man to kha ania sawian chu ati top tumin ava beya ma se su khian chuan lo dangin tianjing point sawian chu danatum ma se pozang ga chu aron rol velia tianjing chu a bloka pozang ga chuan iana chu iana hena angry buddha fire ta chu siam zo turina tia van lam chu ari hum chu chakna chuan in do na hmun chu ati nginga melma zong chuan an hlau kher mai han feng chu tlan chiat tumama se elder su khian chuan alo danga sawian chu attack chak ber mang turin ein pe to hlea zian chuan kisan chu na takin na khoi anui suka hne na achangta ani na chu arin thak le ngal sawian chuan recovery pill chu zian hne na apea hei hian a hliam adam le the na puyan ni Black Emperor Secretary tu Tianjing chuan sawian thil ti theina chu ana chalutuk ti a hriata wangin nung tola tolkir mei chu atum ta anaute ne chuan an tolkir ta han feng po chuan ti vak ngai na hrebik lowin bak tam taka ain thlaka tlan chhuwa tum ina chuan han feng chu zuya tuma ma se elder su khian chuan lo dangin body liquid hum him phot apai mo zia a hriat tirin zui lovin chu ai chuan zianan academia kir le atum ta zok ani
atlan chu nuwa han feng chuan phubalak atiama Wayan Valley Sek leader all ground demon ghost chaktak nena kal atuma ti chuan a sin chu loin thlakin ian te ho chu ramngowa meilum ain an lo thu khoma an mel ma te chakna le academy headmaster thuruk chungchang te an se chuti mek lai chuan elder su khian localin sawian hena larki technique chaktak chu apea hi oxon an nei na a an leita kha phal takin aron pe a chumi nuwa sawian chuan una pa chu achunga fallen har flame then khat da in apuya sauli cultivation speed ati sanga do huang level aron thlen thuai abeise una pa hi tuna hian do wang ani ve mek ani sawian chuan hlawma hnai ti a chiang hle putar ingsan ani ti a bok sawian chuan a hrian te hne na chuan technique thar 6 joint body flowing ruler practice turin mun re taka akal don ti asoi ma se sukhian le poison gal te pani hian thil diklo omani ti an hreveya sawian hian ruam manna engmo tak nei lo chuan hetiang hun poimo taka hian a practice don lo ti a chiang luikama thuin iana chuan training atranta a space ring atang chuan body liquid chu aron chuaka chuti lai tak chuan yang san chu aron langa hlaom takin anuya body liquid chu amana hei kata turani aron tia ma se iana chu hemiatan hian a in ring lock sa vekto elder su khian le poison gal te kha ama khan lo thil lock to in an lo in ring verana yang san chu aron bei ngal yang san chu tlan chuak ma se an beina wang chuan amang anga a buai hle bok tlan bo atum lai chuan su khian chuan ama chhona putar hi iklon body mai ani ti kan thria atia iana chuan en bei masak khan body liquid a tharau chakna in thup om a hriat thu a soifia yan chana klon chu achunga ada lut ti aron soya su khian chuan sawena alchemist thiamna le tharau lam hriat theina na satak chu a fak hlea ama ang mi chawin an hre thei ti asoi tuna chuan ian a thil ti theina chu dozong level ang mai ani chu yang san chuan makati hlea do huang levela ala om ni in angai boxi yang san chuan bum atum lea arukin asol power chu body liquid a ada lut lea ma se sawian chuan lo hmuin atum aman ngal iklon hi him taka iom theinan I hmang photo ma se tuna chuan I taksa taktak omna chu ka hreto atia yang san taktak chu lungpui chunga thuin alo langa yang san chu aril ru abuai hlea alung oilo hle du lo chungin body liquid chu ian hnena apai pheita body heart ero chu in muho lawang atia ma se sawian chuan body heart hi la kan tumlo body liquid chau hi kan mamo le kan tumberani ti na hrila chuan atlan chuaka ma se sawian chuan al du tok mailo a heavenly flame hangin ian sana tharau lam chakna om reng chu body liquid atang chuan ala chuaka a fallen heart flame hangin a hal ralta ani tuna chuan kan himto ian san hian min ti thei to lo zianan academia kan kir le thei to ang atia ian sana taksa tak chu lungpui chunga kan hmuwa a hmui atang chuan thisin aluang chuaka aklon ti chiat na chuan ati chak lo hle chu tlangwal fing tak chu kadam le huna chuan a phu tok lo man ka pinge yang atia ti chuan episode chu atop ta ani episode lo turatan like le subscribe kha thengil loila o lo ena wangin lom thu ka se